Lawngleng ah umm chuang ho lah dial dial ang aw. Ka channel min la subscribe lo umm ka video en fuh te in la awm anih chuanin khawngaih mian subscribe sak ula ah video min leh beng ti tai tak tak rawn chawp chhuah chhoh zel kan tum dawn a ni. Awle umm Lawngleng ah ka lo let leh ta a hei kan sangha man kha a nia ih January ni ruk maw thawh leh ni tichuanin hei ah tihian a pahnih hianin kg hnih leh chanve a ni a umm eeh hei van neih thlak khawp mai a te pakhat erawh kha chu a lak loh a ah fridge ah ka dah a chuan hemi pahnih hi tihian ih ka u ten an lei a tihian a pahnih hian kg hnih leh chanve a ni a chu chu ah kan sah sak dawn a ni umm sangha ngha ngiai lian umm ka sat lai ah chu chu kan ti lang leh dawn a ni umm hei ngha ngiai hi tlabuah han a tam a ih amaherawh chu a lian hi vang tawh a ni a te ang chi heti ang rual hi chu ah kan awk nasa kha video ah pawh ka rawn upload nasat kha maw hetiang kg kg tling chin hi ah tun hma chuan kan awk nasa a umm kg ru kg sarih te pawh kan awk a ni ngha ngei lian hi maw amaherawh chu tunah chuan a vang chho deuh tawh a hetiang hi chu a lian pawl kha ni deuh tawh mai a tin ah thil pakhat kan sawi leh lawk ang a umm. Video ka upload ah hianin comment section ah hianin thenkhat hian ka phone number min rawn dil leh nawlh thin a, chu chu ka phone number duh te in awm chuan ih description ah hian aw tun tum video ah hian description ah hianin Lawngleng WhatsApp group link ka rawn dang a, chu chu a duh piang in lo join ang a. Lawngleng WhatsApp group Link a rawn dang a description ah maw chu chu a duh piang lo zawih dawn nia subscriber te inkawm hlim na tura group siam kha ania a leng lo a awm lo a tah chuan lo join anga tah chuan ka number te pawh a awm ang chu chu ka rawn sawi tel ni chu tichuanin ngei kan sat leh dawn a ni mahnia nghathem tleng lian kan sat lai kan rawn ti lang tawh a tun tum hianin ngei kan sat ve thung dawn a ni patling chempui siam Kan hmang leh dawn a ni. Umm camera kha han adjust ula. Umm keimah lan a ngai tawh lo a ni. Hei hi chiang tawk i rawn lang sela han ngei hi. A la hla duat a, lo nul ti hnai rawh. Rawn hmuh hnai la camera kha nawr hniam rawh. Ai kuai lutuk lu hei nawr hniam rawh a ban kha a ban kha. A lang khin vek em helai te hi a sah dawn a a hnaih lutuk chu duah tlem in dah hla deuh la hi lang leh lo si nge aw lang dawn duah tlem ti hla deuh rawh khan khan aw kan sat ang khawvela sangha sat thiam ber hian sat ang e. Tak tak hi dah sangha hi chu kan man nasa a, a sah thak erawh hi chu kan sat lem lo a, umm chuvang chuanin pawh ni sela. Vawi hi ni ruk ka tih tawh kha, ah ka ban lai pawh ka rawn upload tawh kha, hemi ka chan lai erawh hi chu engtikah nge ka upload dawn ka hre lo, ka remchah hun hunah kan upload dawn nia. Mahse video ka siam hun erawh chu November eh November ka tih January ni ruk a ni ah khai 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 ni ruk hi ka pian ni nia November ni ruk chu chu va chuan in ka pian phar ka rilru awm November pian hi chu maw ka i kan fel duh teh mai ni eh chuan hei hei ka sawi lawk ang hei hei a bon tek tek hei hi hei hling hi a nge hi ka hi maw hei hi i hman deuh khan umm an sawi ka hria chakma naupangin i hemi hlinga hi a inbualna a bawh fuh tawh a ni a ngei lian zet mai a nakah thil vawh an ti hi maw chu chu i lunglei lamah te an kalpui ni awmna ka hriat dan an sawi dan chuan a rei tawh a hman a nia i a thi an tiin ka hria naupanga kha a inbualna a bawhah khanin hemi hlinga hi hei a khawng teh mai nia hei ah kg hnih vel pawh ti khawp hian hei a hling hi a hnung zang hling hi ti hian a khawng a ni hei kg nga kg ruk vel hling phei chu a turu lutuk umm chumi chu ha ngei lian pui kha bawh a an ti a nak ah hei hian a thil a thil an ti umm eh khai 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 khai. A del lutuk del lutuk. Um. Hangia hi i sangha tui ve deuh mai a nih mai bakah eh naupang pawhin an ei thiam. Um. Hnungzang ruh bak awm lo kan tih ang chi kha a nia maw? A sa hi a thianghlim em em a. Ropui khawp mai. Tihianin ka u ten an lei a tihianin an rep dawn nge ni. A sa tu tur an awm si lo te kan sah sak a. Remchangah tihianin sangha sangha sat lai te hian kan ti lang dawn a ni. E khai khai khai. Umm hei tihian i a sam khuih aw a sam khuih kan paih dawn a ni e khai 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 ropui khawp mai aw tihian hei all India sam khuih i khai hei tia sam khuih kan paih ta a ni umm tichuan hi hei tihian piece te te in sangha chan te chu e Hmeh tak a ni. A phing hi hei sangha phing hi thenkhat hian an duh lutuk tui an ti. Ropui khawp mai. Umm. Hei patling patling chem chu a hriam tur a ni kha. E khai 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 khai. Umm chuanin a lian kan chan tawh ang All India lian hei ka thunna hrui hi erawh khan phelh lawk ang e zai chhum mai a buaithlak a hmui hmul hi hei All India hmui hmul hei a sei zia hi hei hmui hmul nei ni hi hei Ah, khai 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 khai. Ropui khawp mai. Hmm, a hmui hmui paih ang. Chuan a hing hei. A khawng hei te hei khawng zia chu maw. E khai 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 khai. Ropui khawp mai. Pathian zarah ka van neih leh thin a hei thiante ho pawn tu ban an kam peih tawh loh hnuah ti tang tang a kih chu maw lui lamah hi chuanin mi hrat khaw kheng ka ni ka tih kha. Tumkhat eh tige sangha lian ka man video ah khan mini aw ih comment section pakhat ah khanin hei taimak na rah taimak na rah liau liau ka tih kha tuna ni pakhat khan. A chapo thlak hle mai tih ang chi khan rawn sawi a. Hmm. Pathian zar a nih rualin hmm. Taimakna rah chu nia lawm. Lui kal peih lo ila ila bu mai mai ila tih hi kan man dawn lo reng reng. Tin Pathian malsawmna dawng tur pawh hianin thawh a ngai. Mi hman lutuk mi awm mai mai hi Pathianin mal a sawm ngai lo. Chu chu ni keimahna rah ka tih khanin a lo la kawi deuh hlek a ni mahna le a tha vek zel e mihring hi kan inang lo a maw. Sam khuih sam khuih sam khuih paih leh ka thum a hei ang phuau mai lo hei um all india sam khuih hei sen su mai a ala thar ala thar tih hi a chiang ngawih ngawih mai ni hei. Ala. A la sen vam ham mai maw? Hi a lu hi ati ka ti ang. A lian lutuk a, ngar aw. Ti te sak a. Helai hi a inzawm nghet ve thei lutuk a. Camera kan en dik ah kha lo lang kim lo reng reng mai bawk e khai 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 ropui lo khawp mai heta hei helai te hi hei a ti a ti chhah lai hei a tui dawn a ni e khai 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 ropui khawp mai. A tui dawn a ni let let mai na. Khep khep mai na. Umm. Naupang ta pawn ei nuam chi a nia hei hi. A te hi chu a size chu tlem chu nem deuh mahse hetiang anga lian chin tawh hi chu e khai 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 khai. Patling chem chu a va nep tan ve. Ka va han sat ang. Umm kha tiang zaih zaih tur kha ni. Ni vang nge. Umm kha tiang tur kha ni. Umm tiang tur kha ni. Ka sat fuh lo deuh ni thun mi kha chu. Chem bil vang pawh ni lo. Umm. Oh kha hei a dik zaih mai maw. Umm e khai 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 khai. A tui ang che a a ka va rapthlak em. Umm tihianin ih a pumin umm ka u te kan unau zinga upa ber ten an lei a a tihianin a sa tu tur a sa tu tur an nei si lo a chu chu a tia kan sat a umm a sat lai video a remchang a tian video khan siam pah a ni a umm. Sangha chan thiam deuh mai ka nia. Kha sangha chan dan te ka lo en ula maw? E khai khai khai. Ropui khap mai. Um hei. Tihian heng ho hin ta ni. A tui daw hela hei. A dul nem. Hei. A tui daw la ni. Keih keih mai na maw hei. E khai khai khai. Um. Tikhanin um. Ka ha ngiai man ka chan lai chu tikhanin kan duh tawk ang. Hei he a tui dawr e. Vai bai bai vek ula sawi tawng khanin ah description ah Lawngleng WhatsApp group link ka rawn dah ang a. A duh piang in lo join ang a. Ka number duh tan pawn Lawngleng group atang khan a hriat theih dawn a ni. Ka channel te ka video te thawng ngaia min lo thlir sak zel turin A kan ngenin kan sawm nghal bawk chu ni e. Umm in zavaiin bye bye leh phawt ule. Ka inhmu leh zel dawn nia.